o helai hi cham ring dai vai o thlen thak ma khania cham ring atang hian kem khat vel bor nin ka ria helai ka din dalai vel hi chuanin truck accident hi somni pasari vel om tonin ka ria September thlatleng kan somni panga a oma chen chia china chuan khi lai tang khian mui fang tang khian anon tlan thla a kilometer li vel chuk char ani to a kong a thasi an tlan chak nen a break alo salutuk to khana zo lo thin ni in langa hey warning ten tara kulai chuk oi zual lai takong kual boxi ko an break in a zo talo ne berin langa helai accident thin na chan hi ti hian in venan speed breaker ten han siam warning ten tara ti khan chuti chung po chuan accident hin la om reng thawa bang hi PWD ti hian an siam thlazui mai bang cha that concrete le chhun vum mang ten an siama cross ten phuna ti hian helai hmuna hian somthum don chun lo tlan liam to ni chin che china po helai hian pal tlang zo lo zia an kual zo lo ta thin in china kan hmong khan chuan ta hian an thlok thla thina khi lai ta hian an thlok thla thina khi tiang truck ho te khi an ron tlang zia mai ni kual hian ti zau to helai hi mo zau to ko mai tuna chuan running post lap chuan heta hian an tlan liam fo a het lai thlang dewa te hian an tlan liam a then chu chuan helai hi chu chiat thei mai lo turin an siam ma se mani khan truck pakhat a line bin tlang le shama chuan police motor pokila khian alaron sule thawani accident chu tun hnai pon lom zeu ala rei lo khop mai mania police motor accident phei kha chu khut motor pola oma ku ta kon motor accident mu tur ala oma ala tang renga thlanga po khon adang alo min ka ria helai hmuna hian an accident treu to maya zelo khop mai to meka motor accident thil thlen dan ka zuk ene ka tia lai recovery ven khuan solai motor soron huk chawa he motor hian ron hnol thain recovery ven khu kong thanga khuan a hnol thata a motor ron ero chu hian tlak dalan siam hian adang ta recovery ven khu engting nge tlak dal hian adan lo thei a zuan khum tlat mai hi mak khop mai na ron sutu po hi hei cheng reng viau mai a tuna hian motor lian phei chu atlang thei ka lo ani nin sutna la hi hian motor te chu tlang theya ang pia malak zel tur nge ni sang hi som hi pakhat October ni som pathum khan ta hian police motor second mp lung leilama ho tur duty zo te bus po ti hian alo accident boka thi an lo wa liam chon nuala zelo thin khop mai adan na chu siam lo sela thil poi jok thleng tur angai ania helai mun hian an chia hi nei ve de nge mani ama khop mai helai hmuna hian record ta alan dan chon police record bika September thleng khan accident hi somni panga to a vai motor som pathum le mizo motor som pani thi hi mi pariat tanom to a vai pali le mizo pali an thi to ni chuan ka soi thok tong kan hilai mun hian
an chi hi nei deuh nge hip na hi nei deuh hrim nge ti hi chui tham ve deuh hiamin ka hria an chedong mun tiang te pawh khan ramdang chu ni sen soina saviau don ni in ka hria hang te pawh kha ril ruah ron luta ilmak deuh chu het hun tanga pawh he tiang anga chuk hi atam em a Mizoram konga hian chuk ul deuh te he aya kol te pawh kong ngil thui deuh hnuah hian a awm nual mai ni ase heti lai kher ringa tinge heti zat motor hi accident tak bik ti hi hriat thei dan kong hiam se cha kom viau helai mun hi man lai kan pi le pu huna to te an chelo tu te an omem ni an omem ni yang nge hip na dang lam deuh helai mun hena nei ti te hi chui chian thei a cha kom khop maya ramdang chu nei se an chui chian nge tur conspiracy theory tam tak chhuana tur ani in ka hria helai mun hi khovel huwa po thil mak ve tak chun in ka hria hi ara le lam thlang lam atanga lan dan ania ki ti hian khilai motor ron tlan ze una kha kong pui chu ni mai khilai kwal thing din na khi a kwal lai chu ni to maya kong pui sir mai atang hian ti hian a lang phei ut thei motor accident te po so lo ma ase kal don chu na kong hi a cheviawa a chuk thui viau ani mela he kong pui bul mai ani helai